Nangin engkim i siam a, i duh avanga awm leh siam an ni bawk si a, a ti a. Han ti ve khang lak ila, mithi an awm hian lengkhawm ve pawl tak ka nia tun hmain. Nangin engkim i siam a i duh avanga awm leh siam chu an ni vek si a, kan ti thup thup thin a. A chhan hre lo khan a hla thiamin ka lo thiam rei ve khawp mai a. Nangin engkim i siam a tih piah lamah khan i duh avanga awm leh siam an ni vek si a. Tekhina sawi ta ila, tunah duhthlanna kan nei lo tila ka daw duai ang a, mahse siam ka nihna ah chuan ka duhthlanna rawnin a awm lo. Tiraw u, kan duhthlanna hi rawnin a awm miah lo a, Duhthlan theihna kan neih loh lai khan, vaivut mai kan nih lai khan kan anpuiin mihring siam ila a tiam kha. Kha tak kha a ropui zia tifiahtu niin ka hria. Tunah chuan mihring nih ka duh thei, ransa nih ka duh lo thei, bawngsa ka duh thei, mai an ka duh lo thei, duh theihna leh duh loh theihna ka nei zut a. Mahse. I duh avanga awm leh siam an ni vek si a tih danah hian siama ka awm hrim hrimna hi chu ka duh avanga tel lo. Tehkhin nan ka sawi thin a, mawl tak kan nih avang hian mawl deuh deuhin sawi ta ila. Hei kan te tenah hian mei eng a awm a, thutthleng a awm a, thleng leh bel a awm a, chaw a awm a, silhfen a awm a, Puan a awm bawk a, anmahni hi awm mah ni se an duh avanga thutthleng an ni lo, an duh avanga eng an ni lo, an duh avanga sana an ni lo. Tul titu duhna tiraw an rawn nih chhuahpui theuh a ni em? Tul titu tul tihna kha an rawn nih chhuahpui theuh a, in pakhata kan han dah takah chuan in phui sui deuh mai a lo ni ve reng mai, chenna in nuam tak mai a lo ni ve reng mai. Chutiang chuan khawvelah hian tleng chi an awm a, kal chi kan awm a, thlawk chi an awm a, tui chhunga cheng chi an awm a. Chung ho awm zawng zawnga chu anmahni duh dan leh duh vanga awm an ni lo. I duh avanga awm leh siam an ni bawk si a, a ti ti rawh u. Khatah khan ka duhthlanna pawimawh ve thu sawi tur ka nei lo. Ka duhthlanna Lalpan a ngaichang tih hi sawi tur ka nei lo. Puan hlutna a dang a, kawr hlutna a dang a, eng hlutna a dang a, thutthleng hlutna a dang a. Anmahni hlutna theuh kha inchhung pakhata kan han dah khawm khan inchenna nuam ve deuh mai a lo ni ta der e kan ti a ni. Khawvel pawh hi en vang vang la, thlawk chi an awm ang a, tleng chi an awm a, kal chi kan awm a, kal chi ah pawh tung chho a kal leh kham phei a kal kan awm a. Kei hi tung chho in ka kal ang e, kei hi ka thlawk ang e, kei hi ka tleng ang e tuman an ti lo. Anmahni nih dan pheuh ah khan Lalpan thu a neih sak tihna a nih chu. Tichuan, pakhat lehah chuan ni ruk chhungin Lalpa Pathianin thil a siam a. Ningani khan, ningani thleng khan tumah mihring kan awm lo. I sawikhawm lawk ang u miang, Pathian hian mihring hi lo siam ta lo se, siam hi ba viauin kan hria nge hre lem lo. In hetah sawi reng to. Mihring hi siam lo ta se a tan pawi riau hi awm ang nge awm chuang lo ang. In ngaihdanin entir maw? Awm lo ang. Anih chuan mihring siam siam tul a tih riau na hi a awm dawn tlat tihna a ni. Hei hi sawifiah thiam lo hle mah ila, ka sawifiah duh ve em em danah chuan khawpuiah te, khawlian deuhah te, ram changkangah te han kal ve chang nei mah ila, a mawina leh ropuina ngawt ai chuan kan biak thei leh min be theitu kan rilrun a ngai vat zel. In ni ve em? A lo mak khawp mai. Hei. Chanchin tha vangin Delhi hi vawi li nge vawi nga nge aw camping a ka kal hi an hmuhnawm tih lai lai ah min hruai ve thin a, a mak lutuk biak then awm loh chuan khua har tlat. An hmuhnawm a kha va hmuhnawm mahse nin awm chin a awm tawk tih chin a awm mai. Min hrilhtu kan neih loh a, biak theih kan nei bawk si loh chuan kan nun hi a lo mal tlat tlat mai a ni. Pathian hian tuifinriat zau tak tak te siamin, ngapui lian tak tak te siamin, sava mawi tak tak te siamin, sai lian tak tak te, sial lian tak tak te, dinosaur lian pui pui te lo awm tawh mah se, mihring tel lo khan Lalpa kut a lo chawl thei miah lo nia. Inhrethiam em? Mak deuh mai a ni. Chutia nih chuan thil siam dang kha A duhthuan sam lo lam a ni lo va, a rilruan tina lam a ni lo va, mihring tluk meuh chuan Pathian rilru a lo ngheng lo. In awi em? I la thiam em? Mihring a hmuh hnuah chuan siam belh tul a ti em? Ti tawh miah lo. Ni ruk nia min siam a, tin ti teh u le, ni sarih ni chu a cher a, a chawl thianghlim a. Ni sarih ni chu a serh ta a chawl thianghlim ta daih a, mihring kha a tawpna kan lo ni der mai a, lehlam atang kan thlir chuan kan lo tel lo tep, lehlam atang kan thlir chuan Pathian lung tikimtu kan lo ni reng mai tih hi mak deuh mai a ni. Keimah ka chian em em chu ngaih loh lamah min ngaihsak lo ula. America ah thlaruk ka cham a chanchin tha vangin Malaysia ah ka cham a Macau ah ka cham tawh a. An hmuhnawm tihna lai lai min hmuh hruai ven ching a, ka hmuh ven chakna lai lai. Kei chu ka khua har tlat zel. Min betu ka ngai. Ka biak theih ka ngai. Tahan chanchin sawipui theih ka ngai. A fiah mai em? Chutiang deuh chuan hawr pui pui te, chak tak tak te, nalh tak tak te siam mah se a anpui mihring tura lo la hmuh miah loh tih hi nute tui mi lo pia lawk, tui mi lo siam lawk ka hrawk a sa tlat zai hi. Kan fiah dawn em kan sawi tum hi? Kan hrethiam em? Mihring hlutna hi a pumrua a lo ni lo. Pumrua chuan min teh se, sial kan tiat hleinem, sakei pawh kan tiat lo, tiraw, sai pawh kan tiat lo nasa lutuk. Mahse, pumru lian ringawtin Pathian khi a hnem zo lo aniang. Pathian hnem tak tak te chu pumrua ah ni loin thil dang a awm dawn tih kha a fiah ta tlat mai nih chu. Kha kha kan hriat loin ka hlau hle a ni. Mihring hi min ti mihring ngawt a ni lo. Pawimawh ka va ti e aw, kan thusawi te chu. Hetia tung chho a lo kal a, zing leh tlai chaw lo ei ve tawp hi min din chhan a ni lo ang a. Min siam chhan tak a nei ang a, Pathian hian tih kha kan hriat ka duh mang e. Tichuan tlemin kan sawi ril leh deuh hlek ang a, mihring a siam dawn khan lo awm rawh se, lo awm rawh se tih lam a bansan ta a. Enge a tawng ve tak kan tih chuan kan anpuiin keimahni ang takin tih kha thil siam dangin an dawn miah lo tura kan dawn tawp a ni em? Thil siam dang khan kha tawngkam khan dawng ve em? Dawng ve lo. Chu tak chu eng ang tluk nge a ril dawn, eng ang tlukin a hlut dawn kan sawi pha ta lo a ni. Tin ti teuh le, Pathianin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, anpui chauh nge hmuh a tum ang tak? Ang tak. Sai chu lian mah se Pathian an pui a ni tlat lo lawm. Ngapui chu lian mah se Pathian an pui a ni tlat lo. Sakei te chak mah se Pathian an pui a ni tlat lo. Pathian chuan pumrua hmuhnawm chauh duhtawkna a nei lo a, amah atanga chhuak a biak theih, amah pawh rawn be thei kan hria em? A lo mamawh ve lutuk hi lo niin, E, kei chu ka mawl ang ang hian ka fiah sin. Ennawm pui pui min en pui ve a, a sual chu ka ti lo. Mahse titi pui thei an awm loh tlat chuan ninawm chin a nei tlat, khua har mai. Tahan khawlum zia te, Tahan chanchin te sawi pui thei an awm naah chuan rilru e ngam tlat. Khati deuh khan Pathian thu hi lo awm a ni zawk. Tin ti teh u le, lei a vai vut a la a, mihring a siam a. Engtia siam nge tum kha? Eu. An puiin khalai pawh kan uluk deuh ange aw. Ka anpui a ti nge kan anpuiin? Keimah ang takin a ti nge keimahni? Khalai kha inchik em aw. Pathian in ti teh u le. Kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila. Awm kha pakhat mahse mihring a siam dawn khan ka nge a hman kan tluang te han chhiar teh ring nelh nawlhin han chhiar reng reng teh a ṭin chiah kawk dawn tlat a ni hei maw. Tin, Pathianin kan an puiin keimahni ang takin mihring siam ila, anni chu tuipuian sang chhuah te, ran nung lei ang chhuah te, lung ang chhuah te, tui nei tir ang kha. Aw, kan an puiin a ti tiraw? A dawt leh ah khan keimahni ang takin a ti leh a. Mahse, Aw Lalpa, kan Pathian te u kan ti ngai em? Kan ti ngai tlat lo. Umm. Engvang nge kan tih chuan kan anpuiin keimahni ang takin chu ti na a, Pathian chu pakhat piah lam nge nih pakhat? Pakhat piah lam maw? Anih chuan, Aw Lalpa, kan Pathian te u kan ti nge kan Pathian? Khalai te te kha hei thurin lo chhuah na ni ta ni. Hei Kohhran thenkhat te chuan Presbyterian ho te chu Pathian pathum alawm in neih min ti hlawl hlawl mai ni. Min hmaizah lem lo. Mahse Pathian pathum hi kan nei bik lem em le? Kan nei lo tiraw? Aw. Mahse, ama tawng hmang va zir chian khan kan ti a nih chu. Kan anpuiin keimahni ang takin tehkhin nan hei hi tu kawr nge ka kawr kan ti tiraw? Ka ka tih chuan Ka ka tih chuan kep ka nei lo tiraw? Umm. Tu pheikhawk nge an ti chuan ka pheikhawk kep ka nei lo. Sawi dang ka nei lo tiraw? Amah chu Pathian chuan mihring a siam dawn khan kan anpui na ti nge ka anpui na ti nge kha? Ka anpui na ti maw? Tehkhin nan kan Mizo tawng kan Mizo tawng that ve em em na chu ka sawi lawk ang e. KAN ka tih chuan pakhat chauh ka sawi na nge pakhat piah lam Pakhat piah lam tiraw? Ke a ka ka tih chuan midang an tel em? Tel lo tiraw? Umm. Aw. Tichuan keimah ka tih chuan midang an tel em? Tel em? Keimahni ka tih ve thung chuan mimal nge midang an tel? Aw. Pathian an midang tel an awm em? Enge? Thlarau Thianghlim a tel a, enge la tel leh? Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim maw? Chute chu Pathian engzah nge i neih? Kha. Lei danah chutiang chu awm thei em? Umm. Aw, chute nih chuan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim tiraw? Umm. Anih chuan aw Lalpa kan Pathian te u kan ti a kan Pathian. Ei tinge ko? Ni lo e, i tawng ta i tawng tai ai ko in aw Lalpa ka Pathian te u i tinge ka Pathian. Aw, chu chu anih chuan i rilru ah engzah nge lo ni? Kha. Chuti anih chuan keini keini pakhat dan nen sawi fin thei ni em? A ni em? Ni lo kha kha ni. Chatuan Pathian a harsatna chu Pathian zia hi Pathian thu a ni satliah lo, Pathian zia a ni. Pawng nel tur a ni lo. Maw? Ka anpuiin ti loin, kan anpuiin, keimah ang takin ti lo, keimahni ang takin mihring siam ila. Ani chu tuifinriata sangha chungah te, chungleng sava chungah te, bawkva kal ransa chungah te thu inneih tir ang, a ti a. Tin ti teh u le, Pathianin ama an pui ngeiin a ni mihring a siam ni. Anmahni a ti nge ama kha kha tak kha. Ama an puiin mihring a siam a. Hei hi nia kan Mizo tawng a tehna ka chhuan thin. Tawng te tak te chu kan ni ti chu ka hai lo khawvel huap chuan mahse a chhuan awm a ni. Tin ti teh u le, ama an puiin mihring a siam a, Pathian an pui ngeiin a ni, a siam ni. Anmahni an pui a ti nge ama Chuti anih chuan engzat nge a lo nih zia rawn lang leh si? Ha. Chuvangin hemi chungchang ringawt pawh hi dam chhunga sawi fiah thei loh a awm a ni tih kha a fiah chat mai a ni. Tu fa mah hian Aw Lalpa kan Pathian te u phiamthu pawn kan ti ngam lo a niam kha. Umm. Mahse ama tawngah chuan kan anpuiin keimahni ang takin ha. An siam zo sauh sauh a, anmahni an pui nge siam a tih ama an puiin kha. Chuta tang chuan enge kha Kristian la buah khan a awm a, tui leh leilung reng an din chhuah hmain an tiang kan tih kha. Hriat phak lo Pathian ni lo ni kan ti ngat a ni. Hriat phak loh Pathian i lo ni titu phuahtu hian Pathian a hre lo ang nge a hria ang? A hria ang. A hriat phak loh zia turaw a chhuan ve tlat. Umm. Kha kha Pathian thu a ni. Chuvangin hre lutuk anga Pathian thu sawi te pawh hi a chet sual theih maw? Lei chhiar kawp hmanga chhut dik theih a ni lo tih hi. Lei chhiar kawp hmanga chhut dik te te biak chi a ni lo. Tui leh leilung reng an din chhuah hmain hriat phak loh Pathian ni lo ni. Ni leh thla leh arsi te zawng zawng khian i zara enna ropui an nei ve kan ti thup thup a. Mahse a phuahtu khan Pathian a hre lo ang nge a hre ve lutuk. A hre ve lutuk a, a hriat phak lo zia tur a chhuan. Pathian thu a ni tlat mai ni. Nuai 300 hriat nge tha cheng 300 neih? Aw, a nei a kan neih tur kan tangkai pui. Umm, kha kha Pathian thu a ni tih hi kan hriat tur a ni. Nuai 300 chu a hriat theih, mahse cheng khat pawh ka neih loh chuan kawng ro a nei lo tih hi Pathian thu a ni tlat kan ti a nih chu. Tui leh leilung reng an din chhuah hmain hriat phak loh Pathian i lo ni. Ni leh tha leh arsi te zawng zawng khian i zarah enna ropui an nei ve. In hming hi ka hre chiah lo a, ha inkoh fak fak a har a, ka teng ka rawn ti dawt dawt dawn cheu ni aw. Kha kha Bible kan zir tawh tawh chuan a tha ka sawi kha. Hre lo si hre anga kan awm taka inpui kan har. I nawi zawng em? Inpui kan har tlat. Kan lo chapo ru hi lo niin maw? Kawl thufing chuan. Hre lo aiin hre lo anga awm duh lo hi pui an har ber an ti a, a dik ngawt ang ka ring. Hre si lo. Hmanah chaw kan ei khawm a, hetia kan kil kan bar map map lai khan chawi min sawmtu a lo kal thuak thuak a, Pu Siro, e enge ni ka ti a, sap tawng khan a sawi kher kher. Chu chu i duh em? A duh lem lo e ka ti a, a ni chawhmeh e thil lehkha pawimawh lutuk kha lo niin chawi lai kan nih avang khan eng emaw chawhmeh ah ka ngai. Kan ei kham thingpui hang kan dawm kha kan thianpa lo kal a, enge ka duh lo i ti a, enge ka duh lo kha ka hre hleinem a ni office lian deuh eh damdawiin lian taka ka duh duh thil va lak chhuah theihna lehkha pawimawh a lo ni sia aw ka chapo chu ka chan de ka duh leh va ti dawn ila a naupan chhiat thlak tawh si ka fiamthu lo hei kan zir tak tak a nih chuan haw u ka mawl ang kan sawi lawk nge ka rilru hneh thin chu ka tun ka hman dan hian ka nakin hun ka lawm leh ka rilru nat a hring tlat tih hi ka mawl ang ka chhuan ve a ni kei chu. Ka tun hun hi ka nakin tan a hlu a ni. Nakina ka ṭah pawh ka tun hunin a hril a, nakina ka nuih pawh ka tun hunin a hril. I nawi zawng em? Chuvangin Lalpan rem ti se kan zir ṭauh ṭauh ang a ti hian kan tun zel hlut zia tal i hriang up iang kan ti a ni. A ril em mai a, kan sawi nawn leh lawk ang e aw, michina mi kha. Nakinah mi hnial nan ni loin hnial tu te neih palh takin Genesis bung 18 kha en teh le. Chang khat atang khan chang sawm thleng aw. Abrahama chu chhun ni lung lai taka phun kawngka bula thut laiin Lalpa chu Mamre chu ka pe kiang a, te chuan a hnenah a rawn dar a, tin a kan bak a, a en a, tin ngai teh a zawn lawkah chuan mipa chu kan lo ding reng a, tin a hmu ve leh phawt in kawngka ta chu Anmahni lawm turin a hla a lei zing chu lo buk a, Ka pu, mi thawi thei chuan thawi taka i chhiar rawhin mi kal vel lul chu ang che u. Min tlem tal rawn la sela in ke ta hreng a, in hnuaiah hian chaw leh ta rum chuan tlem tal te ka la ang a, in thinlung ti harh ang che u. Chung hnuah chuan in kal zel dawn nia, chumi vanga in chhiar rawhna in lo kal hi in inchawk ang a, a ti a. Tin, anni chuan i sawi ang chuan va ti rawh an ti a. Tichuan Abrahama chu puan inchhungah Sari hnenah chuan a lut buai a, lut ram takin sakawr dik tak leh thawng thum siam la met la sakhiar ang te siam rawh a ti a. Tin, Abrahama chu bawng zuar lamah a va tlan a, bawng lo lam zet a rawn la a, chhiahhlawh hnenah a pe a, tin mi chuan a lo siam thuai thuai a. Tin, hnute tui phal te, hnute tui te, bawng lo sakhir te chu a la a, an hmaah a va hlui ta a. Tin, thingluaiah chuan a kiangah a ding reng a, anni chuan an ui ta a. Tin, anni chuan a hnenah, In tuisari khawiah nge a awm? I ti a. Tin, ani chuan saw puanin a sawm a ti a. Tin, ani chuan hun hi a lo thlen leh tikah chuan i hnenah ka lo kal leh ngei ngei ang a, tin ngai teh, in tuisari chuan fapa a nei ang, a ti a. Aw, tawk lawk e. Khalai thuril dan kha kan sawi lawk ang e. Trinity chungchangah hian mi tam tak an hnial a nia. Abraham-a'n a inrawn pantu mi pathum a hmu tiraw? Tichuan anmahni lawm turin a va tlan chhuak a. Hei hi ka pu ti teh ule, khawngaih takin i chhiahhlawh hi min kel min kal pel lul suh ang che u. Engzat nge va biak kha? Pathum tiraw? Tichuan pu te u a ti nge ka pu kha a inkalh tlat mai in a ni mai a. Bible hi chik chian chuan a lo zahawm lutuk alawm. Dam chhung atan kan fiah mai loh tur. Pathian hian a chungchang hi a lo thuk phum in tin chiang em? Thil chi kan tih kan buai em em hi a lo ziak ru a lo ziak ru a, kan man mai mai lo alawm. Mi pathum a in pan in an lo kal a, chu chu puan in an awm lai kha nia maw? Sari puan in chhungah thu. Tichuan Abraham anmahni lawm tur a va kal chhuak a, Pu te u telon ka pu khawngaih takin i chhiahhlawh hi khang. Ka pu ti leh i chhiahhlawh i tih chuan pakhat tura biak an vaiin engzah nge ni si? Pathum kha. Pathian hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim ni mah se pathum nge nih pakhat khat kan sawi fiah thei lo teh chiang em? Kha kha. Ei tur te in tur te ka va lak a ei in in ta che u a ti a, aw va la rawh kan lo ei ang an ti a. Chuan sarin a siam suai thuai thuai a. Chuan an lo ei a. Tin ti teh u le, anni chuan i nupui sari khawnge awm an ti a. Anni chuan a tih chuan pathum hmel tur an put leh. Ani chuan sawtah a awm e puan inah sawn a ti a. Tin ti leh teh u le, ani chuan hun hi lo thlen leh tikah ka lo kal leh ngei ngei ang. Engzah nge an lo nih reng? Chuvangin Trinity chungchang inhnial vak vak hi a chi em? A chi em? Presbyterian ho, Salvation ho Pathian pathum in nei em ti vel a, Pathian pathum kan nei lo. Pathian pathum ah hian minung minung pathum ah hian Pathian pakhat a awm a ni zawk. Chhiarkawp hmanga chhut chu a chi a ni em? Hun hi lo thlen leh tikah ka lo kal leh ngei ngei ang a, sar mipa hriang tawh ang, a ti a. Tin ti teh u le, Sari chuan puanin atangin a lo hre pha a, a rilruin a nui a, Keitar hian fa ka hring ang maw? Ka lalpa lah a upa tawh si, a ti a. Kha ka duh em mai ka sawi deuh kher kher teh ang. Sari khan Pathianin a fa pek a tiam thu kha puanin atang a lo dawng sawng pha a. A lawm a a nui nge awm lo a ti a nui. Awm lo a ti a nui tlat a ni. In nuih san hi awm tawh. In lawmpui nuih hi chuan a lawm awm a. In nuih san hi chu na tak a ni. I thei meuh ang maw tia nuih sur sur hi tum fam an lawm thei lo. Mahse sir hi ama lam atanga en chuan a awm ve tho em? A lo nui kha awm ve tho em? A chhan chu a thia hul daih tawh. A pian zia ah mi ching a ni daih tawh bawk. Chuvang hun ruata lo kal a Pathian a e amah in a fam duam tak mipa nei tur kha sari ngaih chuan thil nui zat thlak a ni. Amah chu Lalpa chu mi rilru hretu a nih avang khan Abrahama chhuah chhal a, Abraham a tia, hetei ka awm. Hun ruatah ka lo kal anga Sari mipa hring tawng ka tih kha engah nge nuihzat mai? Pathian tan thil re re harsa lutuk em ni? a ti a. Pathian tan thil re re harsa lutuk em ni? a tih tak kha kan tan a pawimawh em em ka hriatna chu Sari thu dawn kha Sari tih dik tur a lo ni lo. Pathian tan a rawn tih tur a ni zawk. Chuang chen kan sawi lawk teh aw, zak miah lo min chhang ula, Pathian thu tak kan puang kan ti theuh ait an loh theih dan chu. Lal Isuan i hmelma hmangaih la a tih lai khan hmelma hmangaih theihna khawp hmangaihna hi kan kawl nge kawl lo? Kawl lo chiang ta rawh. Hmelma mah chu sawi loh en mai pawh huat zawng in nei ve em? In nei e? Ka huat zawng tak tih khi. Umm. Chuvangin hei tei kan lo sawi ngam lo alawm. Kan theih tawk bak min phut lo ang kan ti te hi zirtir a dik tak a lo ni lo tawp. Sari theih tawk nge a tiam sari theih miah lo. Lei dana thil ni thei mial nge a tiam ni thei miah lo tur. Kha tak kha lawm en teh. Hmangaih kan lo chhut loh zia Pathian thu hi maw. Kan theih tawk bak min phut lo ang te kan tia. Ngawi tu kan sawi law law e. I biang lehlam a ben chuan lehlam pawh dawr aw tiam kha. Rawn be pawp sela kan dawh hmel em. Kan dawh hmel e. Kan dawh theihna hi kan sawi nge lehlam benga lehlam dawh tur chuan a thia hul a ni. Sari thi hul hnuah tura Lalpan a tiam. Chuvang tura a nuihzat. Ka tiang deuh khan chiang rawt rawt rawh u. Hun ka rawn nei tam hman lo nih pawh ka thahnem ngai lutuk cheu nia. Kan thu ken hi a har em? A dikna hmu fu fu tawh atan chuan thil dangah chuan a buaipui theih miah loh tih pawh ka sawi ngam tlat a ni. A pawimawh ka ti lutuk kei chu. Tah chuan ka sawi leh law law anga i hmelma hmangaih la tih chu sawi loh. I vengte nangmah angin min hmangaih tur a ni tih pawh hi kan tlin em? Tlin lo. Ar chaw pekah tangel pawh kan thliar em? Chuvangin a theih loh. Kan tlin loh tur chu min phut lo ang tia pulpit an sawi chuan Bible i hre lo a ni ti mai rawh. Kan tlin tawk min phut ni se Pathian hi kan mamawh ang em? Kan sawi nge aw Mizo tawng takin ring kan tih hi thei ve tan nge tu thei lo tan? Ring kan tih tak hi thei ve tan nge tul thei si lo tih tul tan? Thei si lo. Thei si lo tih tul si tan tawh rin tur kan mamawh. A ni em? Ka pa Pathian thu alawm. Heng te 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 Lalpan rema tiang a nakhinah subject ah kan la lut dawn a nia. Sari kha ama lamah ka ngaihtuah la, a do dem awm hleinem. A thiahulna rei tawh a, a ching bawk sia pian kenah. A chuti hun laia fapa duhawm tak a lo ka lo kal hunah hring ang tih te chu a nuih a za mahse Lalpa a lawm lo. Sari, i tan chuan nuihza siamtu ang lek ka ni maithei, ka tan chuan a har lo asin a ti a ni. Kan sawi eng e, ka tan chuan hmelma hmangaih hi van a rah ang a ni. Mahse Isua chuan tan la miah lo a tlin tawh. A dik em? Chutiang chuan Pathian thutiam hi keini tih dik tur nge Lalpa tih dik tur? Kha ti te te khan zir ang che. Ṭiah ṭiah mai na a let ling huh mai mahse Pathian thu tak kan sawi a ni. Kan chhuang hle bawk tih hi inhre tur a ni. Ṭiang ṭiang mai dawn a. I kut ding lamin a tih chuan i vei lam paw'n hre suh se a ti a nia. Kan sawi dawt ang e, kan ṭhat tawhna te chungah tawrh kan vui zel a ni e. Umm America ka cham lai khan zingah mi pakhat a lo leng a, a sawi a ka duh em em chu ro i thusawi a mawl na a, a takna hre chiang tan chuan a ṭan theih loh. Pathian min ti fak zing tawl tuk a ti a maw? Eng kha ngei mualpho ka ti a. In sami ka ni a, kan khuah chuan mistiri hlawh tam ber ka ni a ti. Khawte mi ka ni a. Tah chuan zing khat ka tho chu thih dar a lo ri a. Tu tak niang maw ka tia ka va ngaihvenna ka lai chuan ka thianpa nu a lo thi a ti. In sakna bungrua kha kuang siamna chin ka thlak thleng vek a. An ka va kal a, ka thianpa tenah chuan kuang ka siampui a, nilengin ka buaipui a, thanah ka vui liampui dap a. Mahse a nakum lawkah ka pa thi thut a, ka thianpa chu kawng sira ka lo awm lai takin feh turin a kal mai a ti. Thian ai feh mai dawn a mi? Ka lo ti. E, min ngaidam rawh, ka feh ngai tlat. Umm, kal rawh, i pa la thi ve dawn lawm. I pa, i pa la thi ve dawn lo, ka ti chat mai a ti. Chutiang rilru chu i nei lo nge nei ve? A thianpa thih nia a nu a va vuipui kha a tha lo nge tha? Tha. Kan sawi dawt ang e. Kan sual rei nge kan vuipui deuh thin kan that tawh na. Chutiang chuan i ding lamin a tih chu i vei lamin hre suh se tih hi tlin chi a ni em? Ha? Ni lo. Khat atang khan chhut ula, he thu tak hi a vak vai viau na a, belh chian chuan a uiawm khawp mai. A dik em? A takna hre chiang tan chuan puan ve pawh chak awm mang e. In tih loh phal hi ka ring miah lo. Ṭhiah ṭhiah mai a, i pa thi ve dawn lo. Ka rawh i pa la thi ve. Kan thianpa in kan kawtte mai thar kan tem a ti. Lo ei ve teh u kan ti a. Nangni nge nge hi a thil hi min pe reng mai an ti a. Ei ve mai mai ula ka ti a. A nakum lawkah a ni vaimim huan an lo nei teuh a ka hriat loin a ti. An vaimim an thar ve a. An kek chawt chawt a kan kawmthlang te an rawn pe teuh mai chu e u ro. Kan mai pek ni kha hrilh ka ngai lo a rawn tho chat mai le ti mai ni. Min Isua tho leh nun an nei a, kei chu mai tho leh nun ka nei a ti a. A rawn tho chat mai ni. Chutiang chu ngawi teh u, zang lo sawi teh u, kan nei lo nge nei ve. Chutiang chu sawi loh, chutiang pel bak nun kan nei pha em? Kan nei pha em? Tikha kan chanchin a ni tlat mai a ni. A ni leh mai kha lo va pe lo se nang em? Na lo ang tiraw, zak ber sawi zel teh u. Mai kan lo va pek lai kha hun lai chuan tha mai thei. Mahse vaimim kan dawn loh nia tiraw a lo harsat. A dik em? A ni em? A nih chuan pek nge tha pek lo. Kha kha ni Rom bung thumin tumah ti teh u le thil tha ti reng an awm lo pakhat te mah an awm hauh lo ti peih reng a ti a ti reng. Ti reng min lo hmu pha miah lo tih hi. Pathian chuan kan tih rah nge en ang kan tih la thinlung. Thinlung lam entu tura Pathian chu a ni tlat. Chuvang mai ka pek lai khan vaimim i dawn loh hunah i vui dawn tih min lo hre sa chiang khawp ang. Pathian hian maw? Chute nih chuan vaimim kan dawn loh ni khan kan lo tha lo chauh nge kan lo tha lo sa ve? Umm chu chu Pathian thu a ni hmiah mai a. Zir zir ila e Pathian thu hi a nihna takah chuan min lai lang lutuk a, a ngaihnawm fo lo reng a ni he thutak zirtirna hi chu. An ta an tau mai a ni. Nu pakhatin hetiang rat enge a rawn zir man a awm a a ti. I rawn zir lo la enge an chuan anga ka ti. Engmah chu ang chuang nang. Engmah ang chuang lo ai chuan rawn zir zel rawh ka ti a. A nihna takah chuan hei Pathian thu kal hmang a lo ni. Kan ti a ni. Tiah tiah mai la. An pui a siam tum siin an a siam nan vai vut rawh lak. Umm tin ti rawh u le. A hnarah chuan nunna thaw chu thaw lut a. Tichuan mihring chu mi nung a lo ni ta a. Ngawi teu nung zawng zawng hi Lalpa thawk lu an ni vek chuang em? Ni vek tlat lo tiraw? Kha kha nia a pawimawhna chu maw? Ransa pawh a nung a, a thaw lut tih awm tlat lo. Sai pawh a nung a, thaw tur a siam a ni mai. Bawng pawh a nung a, thaw tur a siam a ni mai. Mahse hei hi Bible a lo ni tlat lo tih hi kan hriat tur a tling. Lalpa Pathian mihring chuan hnar a thaw lut a, mihring chu minung a lo ni ta a, a ti a. Engah nge mihring chu minung a lo nih tak? A thaw lut a, a ti a. Chu chu thuthlung thar leh thuthlung hluiah kan sawi dawn a ni. Aw, min zui chat chat hial teh u le. Zawpa ti rawh u le. Bung 32 chang riat. Mahse, mi thil min hriatthiam tirtu chu mihringa thlarau awm engkim ti thei a thaw chu a ni. Mihringah enge awm a tih? Thlarau engkim ti thei a kha. Kan thlarau tak hi lei lam atanga kan dawn nge pa lam atanga? Pa lam atanga kan dawn tiraw? Pathianin mihringah a thaw lut a, chu chu mihring thlarau a lo ni e a ti chat mai a ni. Mahse, kan hriat reng tur chu thil nung zawng zawng hi thlarau an nei vek chuang lo. Thlarau nei a nung kan awm a, thlarau nei chuang lo a nung an awm ve. Mahse, mi thil min hriatthiam tirtu chu mihringa thlarau awm engkim ti thei a thaw chu a ni. Engkim ti thei a chu Pathian chauh tur a lo ni reng. Pathian thaw mihringa luh chiah khan mihring chuan a tum ve vang reng ni loin thlarau a lo nei ta a. Heten lo mi thla hrang lawk lo aw. Kan taksa chu lei lam atang kan dawn tiraw? Vaivut atang kan dawn. Kan thlarau chu Pathian lak atang kan dawn. An lo chhuahna pawhin ang miah lo. Tichuan kan thlarau tak chu Pathian thaw atanga kan dawn a ni a. Mihring taksa a thih pawhin kha kha chuan thih thei tur a ni tawh lo tih hi chatuan a hawlh tlang tawh dawn. Tihna a ni. Chuvang kan sawi dawt dawt ang e aw. He ka taksa hi vanram kai tan tangkai lo mah se, he ka taksa nunna a thih hman tlat chuan ka thlarau hian van a kai tho dawn miah lo piang thar lo chuan tih hi. Chuvang kan taksa dam lai ni lo pawimawh zia a chiang ta. He kan hring nuna kan taksa dam lai ni lo hi chu vanram ka kai theihna tura thil pawimawh dang a lo awm lo. A taksa a thi na a, a thlarau chu Kan sawi lo lawng e, a la chhuak lo tih awm thei lo. Kan thlarau a chhuah hnuah chauh tawh kan lo thih tlangpui tih kha a chiang ta a ni. Chuvang Jopan, Mahse, mi thil min hriatthiam tirtu chu mihringa thlarau awm engkim ti thei a thaw chu ni. Engkim ti thei a thaw chu Pathian thaw a lo ni. Kan sawi zawm leh zel anga min zui lawh lawh teuh le. Thil nung tin tawh u le. Nunna leh mihring chi zawng zawng thlarau A kutah awm. Thil nung tin thlarau tinge thil nung tin nunna. Kha kha a inang miah lo nia. Thil nung tin nunna leh mihring chi zawng zawng thlarau a kutah awm. Chuvangin thil nung zawng zawngin thlarau an lo nei hran lo tih a fiah. Bible hi a tawngkam hi a lo chep lutuk a maw? Thil nung tin nunna leh mihring chi zawng zawng thlarau a kutah awm. Kan nunna hi kan kuta awm pawh ni lo bakah mihring thlarau phei chu Pathian kuta mi daih a lo ni tih hi Pathian thu chuan a sawi ta tihna a ni. Chuan thuriltu bung 12 chang sarih kha en leh ila, Vaivut chu tirh u le, a awm angin leiah a chang leh a, thlarau chu a petu Pathian hnenah a kir leh a ni. Vaivut chu awm angin leiah a chang leh a, hei hi a lo thliar kher kher. Thlarau chu petu Pathian hnenah a kir leh, a kir a kir leh leh a chan a chang leh an lo awm alawm. Kan taksa dam lai lungphui a zawh vaih chuan ka taksa hi chu a lo chhuahna leilung a pan leh ang a, ka thlarau pawh hian a lo chhuahna pa hnen a pan dawn. Anmahni lo chhuahna ve ve panin tur a inthen tawh dawn. Kha kha. Chu chu Paula'n tisa leh thisen hian Pathian ram a luah lovang a lo ti kher kher a. He ka taksa chu a mawi emaw mawi lo emaw lam ni lovin ka taksa nunna a thih phawt chuan vaivut amah a lo siam chhuahna lam kha pan lo thei lo vang a. Ka thlarau pawh a pian thar ngat chuan pa hnen bak a pan dawn tawh lo. Chuvangin ka sawi thin a, mihring thlarau hi Lalpan a vah vaih phal ka ring miah lo. Kan pian thar na na chuan a hnen kan thlen leh a nghak hlel dawn mang e ti Pathian thuruk a lo ni. Kei ai mahin a hnen ka thlen leh hi thla a chak dawn. A hnen kan thlen leh theihna tura Isua min petu pawh amah a niam kha. Kan thlen leh hi a nghak hlel ngawt ang tih hi Pathian thu a ni. Engpawh ni se a sawi tum tak chu Taksa leh thlarau la indai chual mah se, taksa chu vaivut atanga ka dawn a ni a, ka thlarau chu vaivut atanga dawn ni loin Pathian atanga thaw a lo ni a. An thih niin anmahni lo chhuahna ve ve an pan tawh dawn tih hi. Kohhran thenkhat hian thlarau kan nei lo tih te an lo ti tlat te mak. Tunhnai chauh nia ka hriat ve kei chu. Ka lo mak a ka ti mai. Awi pawh ka lo awi pha lo lutuk a, mak pawh ka lo ti pha lo. Thlarau kan nei lo an lo ti tlat mai a. Chu bakah Luka bung 12 ah khan chhiar leh ta ila. Aw mi a, zanin ah i thlarau an laksak dawn che. Mi pakhat chu a lo hausa ta hle a, a thawk rim a, a buhin a lo khat a, a engkim a lo tha khat tawh a. Engtinge ka tiang aw, ka hmuh leh bal dahna ka nei si lo. Ka thiat anga ai lianin ka sang a, ka thlarau hnenah thlarau ti teh u le, kum tam tak i khawl khawm a, chawl la ei tawh rawh ka tiang a ti a. Tin Pathian-a hnenah, Aw mi a, zan inah i thlarau an laksak dawn che. Chawl la ei tawh rawh ka tiang a tih a thlarau tak kha a ta ni lo tih a lo hre miah lo. Chutia nih chuan a thlarau ber an laksak dawn chuan intihlim a ei a in tur mihring a lo awm der lo a niam kha. Chuvangin kan thlarau hi a pawimawh lai tak, a tihlutu lai tak a lo ni ta tih kha a chiang ta a. Mi a zan a i thlarauin an laksak dawn che. Kei ka in chu ka taksa zawnah ni mah se ka thlarau ber a chhuah chuan ei in tur ka lo awm lo tih kha Pathian thuruk a lo ni reng mai, kan ti lo thei ta lo a nih chu. Zanah i thlarau laksak dawn che. I rosum i dehchhuah zawng zawng hi tu ta ka ni ta ang? Pathian thuah chuan ka thlarau chu pa lak atang ka dawn, ka taksa chu vaivut atanga siam. Ka lungphu thaw a zawh ni chuan ka taksain a lo chhuahna pan anga ka thlarauin a lo chhuahna pan ve dawn a, anmahni company ve veah an kir tawh dawn. Tih hi Pathian thu a lo ni kan ti a ni. Chu chu Pathian thu kal dan a ni a, mi tam takin thlarau kan nei lo an ti mai ngam a, Ngawi teh u, Johana ti teh u le, Bungli chang 24, Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktu ten Thlarau leh tih tak zetin Pa chibai an buk tur a ni. Pathian chu thlarau a ti tlat rawh. A chibai buk nan pawh kan enge thlan? Kan thlarau a thlang tlat. Pathian chu thlarau a nih chhung chuan kan thlarauin a biak ngei ngei a ngai a. Mahse, ngawitu sawi lo lo, u zak miah loin aw, ka zawt ang chungah. Zan mu tur kan han tawngtai te pawh hi a dik tak chuan mu duai chuan tawngtai chu kan hreh ve deuh em? Hreh ve deuh a nia. Kan mu duai mai kan han tawngtai a, amaherawh chu Pathian chu kan pawsia biak pawh nge phut chi a nih kan thlarau ngei a biak duh. Ha, a ni leh kan thut khan ngawi teu sawi lo lo teh u, kan thut khan kan thlarau deuh em? Rau deuh chuang lo. Chutia leh chuan kan ngaihthatna nge a pawimawh Pathian biak pawhna. Ani chuan ka sawi zan a zak miah lo ula maw? Mu duai chuan tawngtai chuan Pathian kan zah lo angin a lang tlat rawh. Amaherawh chu ka thu a ka han tawngtai khian Pathian khi ka zah ta chuang nge nin hlei deuh mai ka la nei reng. Ha? Ngaihtuahna nin hlei deuh mai in la nei ve em? Aw Lalpa, kan tia kan kan chhing chual chung hian vak chhuak daih in nei ve em? In nei ve? Chute nih chuan Pathian chu thlarau lo chuan a biak thei loh teh chiang tawh em? Kan rilru takzet a kan tih chuan a tawk tih hi Kristian thurinah chuan a pawm miah lo. Presbyterian thurin zirna bu hi kan pastor pension turin min pe a, ka lawm zia a lo inziak thlap. Mi tam takin rilru taka ka tih chuan a tawk a ni mai an ti a dik thei lo. Pathian chu thlarau a ni a, biak duh dan sawi ngat Pathian a ni ti ngat a ni. Thlarau nih tlat avang kan thlarau ngena biak hma loh chu inbiakna puitling a ngai lo ti tlat. Ka fiahna em em chu Tahan pa kawlpui a bawng a lei dawn a, hei kawlpui kan tih chu Tahan atanga mel thum pawh tling mang lo a nia maw? Bawng hei ti mai ang chhawr chi te, hnute sawr chi te, talh chi te an zuar teuh a nia Zaupuiah khan a kawmthlang pat engei tih dawn kawmchhak pa a ti a, bawng kan lei teng e kawl tawng i thiam em mi an mahni thiam alawm a ti bawk a Mizo tawng an thiam dawn em mi keimah ka thiam alawm a ti leh a zuk kal mai a a lei leh si lo a lo haw kawmthlang pa in enga tinge i lei loh I duh zawng hmun ang e te hmu e, ngai lei lo a ti a, ka inbe thei lo a ti. A ni reng dawn asin, Kawl tawng i thiam mi ka tih lai khan an thiam alawm anmahni ni ti sia. Mizo tawng an thiam dawn ni ka ti leh keiman ka thiam alawm i ti bawk sia. Kha chu thu dik a ni em? Mahse hman tlak em? Hman tlak lo. Pathian chu thlarau a ni. Mihring chu tisa lama mi a ni em kha? Sual bawi hralh tawh a ni. Hmangaih a ril tur zia hi maw? Mahse tawngtai loh ai chuan tai chu kan ngaih tha deuh e. Tha deuh e. Tha deuh e. Tai ah mah uluk taka tai nge kan duh uluk mang lo tawngtai. Ani chuan ka sawi nge mi tam tak min bum tu hi zu dawr leh sa dawr chauh ni lo. Ti dan tha leh ti dang changkang hian min bum fo tawh em? Awm thei em? Dawn tak fimkhur ang che. Chuvang keini hi thu tak kah pawh thatna sual puang ngam awm chhun kan ni mai thei. A vang khawp mai kan sawi lo lo e. Midang harhna kera sawi chhia chu min ti phal lo ula, thatna sual sawi ngam hi rin aiin an vang khawp mai. Uluk taka biak chu tha si em? Tha si tiraw? Mu duai chunga tawngtai ai chuan han thut leh te te a, uluk taka aw Lalpa han tih te chu a duhawm lutuk. Mahse khi khian Pathian min ti pawh chuang em? Pawh lam teih ei ei. Mahse kan ngaih chu tha ve tlat. Chhuna hah deuh taka tawngtai phei e ka lo la tawngtai der lo a ka ti ka ka han thu tual tual. Ka han thu tual tual a mahse min hlei deuh in kawl ve em? Kawl ve? An in hlei viau em? Aw Lalpa tih chhung tak ngel pawh i awm tha duh lo. Mitchhing chung an ni lo pui pui a hmu a hmu mai a ni. Chu trai lo ai chuan kan an ngaih tha ve deuh a. E ka ngaihtuah chiang a aw tlukna nat tur zia nat tur zia hi Pathian chu ti leh ngat teh ang. Thlarau a ni. Prep-tulen thurin a Pusai Aithanga ziah kal a hriat rengah phei chuan, a ziah danah phei chuan rilru leh ti tak zet taka tih chuan a tawk a ni mai tih a dik thlawt lo. Pathian chu ka rilru a biak phak a ni lo, ka thlarau ngei a biak tur a ni zawk. Chu chu amah ngeiin a sawi a ti tlat a ni. A niam kha, John-a bung leh a sawi tlat alawm Isua khan. A lo, kan biak duh dan danin lungawi se, ngawi Pathian pawh a tling bik ang em? A tling lo mai thei. Ka thu thu ka kaihhruai theih mihring chu lawm mah ila, duhawm mah se ka ngaihsan loh tur a ni tlat. A dik tiraw? Ka thu a kawi ngil awih re re chu ka ngaihsan loh tur mihring a ni tlat dawn tih hi. Chuvang kan thu thu awm lo te hi a ropui zia a ni. Ka ti thin a, Pathian te hi kan sawi fiah pha lo te hi a lo ril mang e aw. Nang leh kei hian sawi fiah ve tlat mai ila ai a nep ang chu. Kan thianpa thi tawh tun chu engah nge nangmah ngaizawng tu reng reng hi i duh miah loh an tia. Eh ka ho e mai heti khawpa mi ho min ngaizawng te chu duh tlak ni nghal lo chuan. A duh lo reng reng mah ngaizawng tu hi a ngaihtuah thin a amah atang khan a teh tlat a maw. Tlai tin zu rui mi sual reng mai hneh chu nei der si lo. An hnuk hrep zel a. Ka ti chung an duh tu kha nei leh mial thin si a ni. Tu mah duh lo reng reng a, a chhanna ka fing ve tlat. Heti khawpa mi nep mi rawn duh tu te chu e an nep ve dawn. Heti khawpa thluak tawiin Pathian kan chhui pha nih chuan tiraw ma a ho ang chu aw tih te ke ka ti tak tak. Pathian ropui zia te i inhnial inhnial chi pawn lo. Ka inhnial khaw lo mai mai a nia a ropui si kan sawi pha dawn tak tak lo pastor pakhat London ropui hian sawi tir a a eng thup mai a ti London ah kum li Bible zir ania maw a kohhran ten nghak leh leh lo hmuak ka London ropui hian sawi tir a a hlawhchham der a eng thup mai London ropui zia chu sawi ve tho em Sawi ve tho em? Sawi ve mahse a phawk em? Phawk lo a eng thup mai tih te chu an zawt an zawt ta lukhum a tla thei te ti vel. Enge lukhum te chu a inchhawng a sang lutuk a dak vak a. Pathian ropui zia kan sawi pha lo te a zahthlak lo. A ni kem? Kha Trinity kan sawi pha lo te a zahthlak lo. Inpuh chhiat vak vak ti at vang. Pathian pathua lo in neih tih te chu aw Lalpa kan Pathian te u voi khat bak kan la ti ngam re re hlei nen. A ni em? Fiamthu pawh tih chi a ni em? Ni miah lo khang kha. Mihring chu thlarau a nei tih a chiang ta a. Pathian chu thlarau a ni. A chibai buktu ten thlarau leh thu takin a tiam kha. Pa chibai buk tur a ni. Aw mi a zan ai thlarau an laksak dawn che a tih pawh hi fiamthu a ni hmel em? Fiamthu ni hmel em? Hmel lo tlat. Laksak tur thlarau a nei tlat. Pe thei ka ni la leh thei pawh ka ni a tiam kha. Isua khan chuvang a pawimawh em mai. A ril em a kan Pathian tuken hi. Ka fiamthu miah lo sin chawn titih lam titih tan phei chuan ka ui tlat a thuk lutuk a. Lal Isua te a tih kha a vawk hma tui kep lung paih suh u a tiam kha. Hawiin a tai thler ang. A paih a kha hlu mah se a paihna vawk khan a hlut thiam chuang lo tih hi a lo sawi tum a lo ni tlat. Mihring a lo siam ropui mang em em e. Hun ruatah ka lo kal ang, Sari mipa hring tawh ang, kan lo kal ang a ti a, ka lo kal leh ang, ka lo kal leh ang a ti tawh rawh. Umm, khang te te kha. Khawiangin nupui a awm an ti a, puanah sawn a awm e a ti a, tin an nin a ti tawh miah lo, a ni chuan hun ruatah ka lo kal leh ang a, Sari mipa hring tawh ang, kan leh ka a thlak zeuh zeuh mai a ni tih hi maw. Mi pathum a biak nan ka pu a tiam tawh rawh a ti tlat a. Eiin in ta che u aw, kan eiin kan in ang e, i nupui sarai khaw nge awm an ti a, puanin ah sawn a awm e a ti a, hun ruatah ka lo kal leh ang a tih danah khan Pathian hi pathum an chang nei mah se pakhat a nih zia tur a lo lang leh thin tih hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim chu awm ngei a, Aw Lalpa kan Pathian te u tih chi chu ni miah lo tih hi. Pathian thu a ni. Ngawi a ril lutuk a sawi sawi loh pawh tha zawk ang a. Ka ti tak tak kan sawi ril thiam chuang si lo. Tiro kan sawi nep zo vek dawn a lo ni zawk tih hi Pathian thu a lo ni. Tah chuan tlukna ka rawn sawi kai lawk ang a zah in hi maw. Pathian in ti teh ule ramsa siam zawng zawng ah rul a fing ver vek ber a. A sawi lawk teu a fing piah lama tel kha enge kha? Vervek. Vervek hi eng zia sawi na nge? A fing chauh ti lo tlat he mi maw? Mi ver vek kan tih reng chu tha lo lam sawi na tiraw? Um, tha lo lam pangai nge nunrawng pangai nge depde lam depde lam sawi nan kan hmang tlat a ni. Chutia nih chuan Pathianin ramsa siam zawng zawngah rul a feng ver vek ber a a tih taka hi. A nihna takah chuan a tawng hma a mizia tiraw a sawi. Kha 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 kan Mizo tawng Bible hi an tawng dang a phak lohna deuh hlek a lo lang a maw? Kei chu tawng dang teh chiam ka thiam lo a, Burmese hi ka en phak tawk a ni mai a. Jasona pui hian English a lut lovin Greek ah a lo direct daih a. Hi Adoniram Jasona pui kha English eh Greek thiam a lo nia. Chutah Burmese Bible a ziah danah chuan Pathianin ransa siam zawng zawng ai khan a ti a ni. A kawng a dang deuh awk a ti. A siam zawng zawngah tih ai chuan maw? Ransa siam zawng zawngah tih chu ransa zinga fing fal a kawk deuh a ni em kha? Mahse Kawl Bible ah chuan Pathian ransa siam zawng zawng aiin rul a fing ver vek ber a. Te aiin a ti kher kher. Pathian ransa siam zawng zawng te aiin zawng zawng taka a ti a maw Kawl Bible ah chuan Pathian ransa siam zawng zawng aiin rul a fing ver vek ber a ti a. Tizawng sawi ta ila bawng aiin sai a chak ka tih chuan bawng kurpah sai a tel lo tawh ka ti deuh khan Eden huana rul lo kal hi ransa zinga a duan a ni miah lo. Tih kha fiah ta a ni. Khawiah ngei sawi ngam min tih chuan vana indona lo awm pawh khan rul tur an paih thlak kha a ni em? Rulpui tar tiraw, dragon, Setana, Diabol an tih bawk a chu an paih tha ta a, a ti kher kher ang maw? Pakhat leh chuan Lal Isua'n rul teu rul thlah teu a tih lai khan an tleng chiam lem em? An tleng lo tiraw? An engkhang e rul tih chuan an mizia tak kha rul a lo ni reng mai tih kha. Anmahni tak kha chu Pathian ram pawh pekim chat an ni. Sawma pakhat pekim te nen a rul teuh rul hlah teuh a tih kha. Heti zawng an tleng vanga rul lo ni lovin tlukna mizia thinlung che vel hi rul mizia a lo ni. Kan fem tih kha lo chiang ta a. Pathian ransa siam zawng zawng te ai khan rul a fing ver vek ber a tih hi. A Kawl Bible chauh lo ni lo English ah pawh ka en a a lo ni tlat a a lo ti lo aiin tih lam a lo kawk daih mai. Chu chu Pathian ransa a duan atana a rul kha a fing ver vek a ni lo a, ransa a siam zawng zawng te aiin rul a fing ver vek ber a. Chulai a lo tawng dan kan sawi lawk ang e, Pathianin ti teh ule, huana thing rah reng reng hi in ei tur a ni lo, a ti a lo maw? Kha tawng kha rul pangai tan tawng chi a ni em? Ni miah lo. Bahai rul tawng her ta em? Chu chu ni. Engate hi kan harh miah lo ka tia maw? Rul hi a tawng kan hmu nem tawn nia rul ngan rul tuha ti vel hi. Kei tangel pawn ka that ve nual tawh nia a tawng zet zet hi ka la hre lo re re a. Chutah a aia fiah zawk ka hriat takah chu a tawngkamah khan Pathianin Adama te pahnih a biak lai hre tu rul a lo ni. A chhan chu a tawngkam kha en rawh. Pathianin ti teh ule, huana thing tinreng rah te hi in ei tur a ni lo a ti e lo maw? Hriat nei lo pa tawng nge hre vek tu tawng? Inchiang te Pathian Adama te nupa a biak lai kha hre vek a, hre lo angin nge lo kal, hre chiang lo angin. Aw e lo maw tiraw a hre vek a, a hre lo der a ni zawk tih kha. Khati te te khan thil kan lo chhui lo ve bawk a ni. Duhthanna leh bumna ah pawh kan buai kan buai phah reng kha. Kha. Pathian huan a thing rah reng reng hi in ei tur a ni lo a tia lo maw a tia ka sawi dawt ang e aw a Mizo tawng em mai rah reng reng a tih chuan huan a mi tawh phawt chu a tihna a ni em a ni em huan a mi tawh phawt chu in ei thei na nge a tihna a ni huan a thing awm rah reng reng hi in ei tur a ni lo a ti a ti a ti a ni lo maw a ti Kha ve leh ti suh e kan ei thei. Huan lai taka thing awm rah erawh chu kan ei thei lo. In thiang min ti. Ti chat ta mai a. Tiah tiah mai na rul pangai ni lo tih a chiang tawh em? Chiang em? Rul rul pangai ni se khatiang thleng thleng kha a hria ngem? A sawi thei angem? A hriat in ring em? Rul pangai ni se. Rul pangai a tawng lo bakah he e din huan a lo kal rul hi chu a tawng chauh ni lo. Pathianin Adama te nupa thu a chah lai kha hre vek. Tih hi a tawngkam atang a chiang lutuk e. Kan ti a nih chu. I hi hrethiam tam te khan. Nang aw ngawi tu kan lo pal zut lutuk a maw thubul hi. Pawi deuh mai ni. Ama duh thlanna ngei an lawm a ei. Ti suh e kan ei thei. Amar chu huan lai taka thing awm a chhia leh tha hriatna thing ra chu in ei tur lo, in thi ngei ang min ti. Tawh pawh in tawk tur a ni lo a ti a. A belh chhah ta zeuh mai ni. Tawh pawh in tawk tur a ni lo ti kha Lalpan a chah tel em? Chah tel lo. Ka ka sawi lo lang e. Thufing te ah khan te ti. Pathian thu chu belh chhah suh a lai lang ang che. Tlat mai. Thu hi belh chhah hi awm a nia. Ling zo lo sawi pawh tha lo Pathian thu chu maw. Pa pakhat zual ko an kal a, an kal tir a. Thu va khuh deuh rawh aw an ti a liam dawn khan. Aw le ti ve mai a, a va sawi a. In naupa Thanṭhuama a thi deuh. A pawm na tawk a hriat a a thi deuh. A khuh ve deuh nih chu a thi tawh der sia inna Pathan thuam a thi deuh. Paphan ve tung chu ama hla phuah kha sa dawn a. An upa hnenah thim hmain a va kal a, an upa kha cher dawn a maw? Zan chu ka hla phuah ka sa ve dawn nia va ti. A cher ve cher rawn kal. Tlangval Lalsiama'n ama phuah chawp a rawn sa. Ka tui lo zo. A dik tho si em? Chawp phan te lo se nuam deuh tur tur a. A va phuah chawp. Ka ka tawng hi mak deuh sin. Kim lo a sawi a, a hlauh awm ang chian a chuang liam a sawi pawh tha lo. Ka sak ka tui lo vek a ti a. Ama phuah ti ve mai sela. Engpawh ni se hetah hian belhchha nei tlat Evi hian tawh pawn tawk tur a ni lo a ti a. Tin ti teh ule, rul chuan a hnenah thi teh suh e, in ei nia pangin in mit var anga a chhia leh a tha hria in amah in lo ang dawn tih Pathian in hre reng a nih chu. Siam an nih dan kha angin nge siam an puiin? An puiin tur a mihring a siam. Mahse rul chuan an pui turin nge a duh ang law law turin kha a khawi zawng nge hlu? A inang miah lo tura hei hi. An pui tih chu inmil inrem chauh a kawk a, ang tih chu intluk a kawk deuh em? Kawk deuh tlat a ni. Khang te kha khan lo chik lo tlat mai. Pawi deuh mai sin. Chungnung ber ang maiin ka awm ang titu an hnawhthlakna kha mihring a rawn thun chat mai ni maw? Chungnung bera ang maiin ka awm ang a tih chuan Pathian lal thut phah ding lamah te ka lal thut phah ka chawi sang ang a, inkhawmna tlang hmar tawp ret awmah chuan ka thu ang a, chungnung bera ang maiin ka awm ang a tih chuan Pathian level tirawh nia chak tlat mai a ni. Chuvang an pui leh ang hi an ang lo tih thliar ve thin rawh aw nakinah pawh mi tu pawn rawn sawi se lo thliar ziah ang che. An pui a siam chu pa duhthusam ang tura nawrtu chu diabola duhtu sam a ni. Tehkhinna ka sawi anga sipai pakhat chu an hotu pa in ring a kai tir a, i ti mai ang promotion a kai tir a, lawm ta mai lo a kai tir tu reng an a tum tlat chuan inremna nge piang ang indona khatiang deuh kha lo hei hi maw pawi tak a ni. Chunglung ber ang maiin ka awm ang a ti a, tah hian van indona chhuah phah ta a ni. Amah i lo ang dawn tih hre reng a nih chu tih tak awm chu ang thei reng si ei lo avanga an lo lek a ni em? A kawk duai mai a ni. Chutah chuan enteh. A duh a thlang a thih hi an ei a ni lo. Thih thlang si lo in duh takin an ei a ni zawk. I fiah em? Mai hriat tur a ni. Thih thi thlang sela rul a tul lo, an ei daih tawh ang. I nei mi chuan in thi ngei ang a tih ni khan an ei daih tawh ang. Mahse an ei leh an tluk inkarah khan thlem tu an zep tih hi hriat tur a ni. Tin ti teuh le, hmeichhia chuan theirah chu ei mi a ni tih leh mi tifing thei tura theirah it awm tak a ni tih a hriat avangin a rah thenkhat chu lo a, a ei ta a. Thih thlang ran a lo ei der hleinem. Ei mi mit la tak a niam kha. Mi tifing thei tura theirah it awm tak hmuin a hmu tlat a ni. Rul aw ang khan a lo hmuh mai mai zawk. Ka sawi dawt dawt mai teng a. Kan mittei khaw hmuhna ni na e, a hmuh dan tak chu a hriat atang hian nia hmuh tlat. Kei chu kan naupan lai khan ka hre khawp mai. Hlauhawm sawi thiam deuh mai veng luah putar a awm a. Kan kal lam chu kan hlau ve lo. Kan kal phur takin kan haw lam chu thil kan hmu sual nuaih zel. A mak lutuk hi a awm thei alawm. Kan mit kha lo khawih lo. Kan hriatna thu a sawi sawi emaw ramhuai kha. Hlauh loh te kha kan hlau tlat. Bawmrang te kha ramhuai thu ang hi kan hmu tlat mai a. A lo mak dawn lutuk. Ei mi mit la takin evin a hmu ngai ni bik lo tiraw. Kha kha lawm. A lo sai khaw lutuk hei hi maw. Lungsi satin tiraw a hlawh. Lungawi takin a ei a, a pasal pawh phal takin a pe a, ani pawn duh takin a ei a. Duh taka an ei kha thih thlanga ei an ni lo tih hriat tur a ni. Bumna hnuaiah tuman kan duh lo thei lo. Tichuan an mit a lo var a, saruak an ni an hria a, huana thing zing an lo biru a, theipui hnah an lo an ṭhui khawm ta a. Helai hi ka sawi kham thei lo, tin ti rawh u le, Pathianin tlai ni nemah Adama chu a zawng a, Adam, khawiah nge awm? Adama hi a awmna a zawt a, mihringin Pathian a zawn a nih lo zia a fiah ta a ni. Kan Bible hi chu mihringin Pathian a zawnna bu a lo ni lo. Pathianin mihring a zawnna buin a intan tih hriat tur a ni. Chu leh inthih ngai am aw, Adama hian a awmna nge a lo sawi, a awm danin Pathian a lo chhan dan kha. A awm danin tiraw a chhan daih. Lalpa tiraw u le, huan ei thawm ka hria a, saruak ka awm ka nih avangin ka hlau a ka biru a ni. A awmna in a chhang lo, a awm dan a chhang a ni. Pathian chuan a awm dan nge a zawh a awmna. Ha? A zawhna kha Pathianin engtin nge awm a ti nge, khawi nge awm? Khawi nge awm a ti, a awmna zawt a ni. Mahse a awmna Adaman a sawi thiam tlat lo. A awm danin a sawi. Saruak a ni a, a ni em? Theipui hnah tuam a ha in ka awm a ni a ti daih ni. Huan ai thawm ka hria a, saruak ka nih ka hriat avangin ka ka hlau a, ka biru a ni. A awmna a chhang ngam lo, a awm danin a chhang a ni. Khang te kha en rawh, a lo inpelh sawl alawm kan Bible hian maw. Kan lo zir chiang lo ve em a ni heng hi, a pawi tak tak a ni. Mahse Lalpan, Aw, ei loh tur ka ti tlat che kha ei ta ni maw? Eden huan chhuahsan si lo khan tiraw Lalpan mi bo a chhiar a ni em? Chuti a nih chuan kan sawi dawt dawt ang e. Kan taksa awmna chu fuh viau mahse kan nun awmna a fuh lo thei tih a chiang em? Chiang em? Umm. Biakinn a thu kuau si hian awmna fuh lo deuh a awm chang in nei ve em? In nei ve? Pulpit en loh loh chung te len daih chang an nei ve em? Kan leng daih pangai nge kan leng mak thei viau. Sawi teuh a. Mak pui pui va len chang an nei ve em? Te te chu kan kan awmna nge pawimawh kan awm dan. Kei chu ka chiang tak tak asin. Inkhawm loh ngaih tha lo deuh mai sei lian ve kan nia maw. Pulpit en loh loh chuan kan thu chung te kan vak kan vak a. A chang leh bazar lam kan fang tur. A chang leh khawm ban ve leh kan lenna tur. Kan fang thur ti khan a ngawitu biak in a ngaihtuah tan a awm lo tu kan ngaihtuah nia. In nei ve em? Mahni pa pakhat an sawi phei kan nuih zal tuk a. Hei kei nei prem tilen chu pulpit hma khan chair a thut sia maw? An chair kha pastor ania a mu thlu tlat an ti. Sermon tu kha upa ania a tui ropui sia sermon rei sia. Ta khan Lalpa malsawm rawh se, banhla chu chairman kutah ka dah a duh duh thlang rawh se a ti a. A thu zuk. Chu chu a inhmu thei tawh si lo a, a chairman khan a harh zo lo. An khuang pu mang ang khan, khuang vuak fung khan, thlang rawh, thlang rawh le, thlang rawh le, a ti. An in tial. Thin. An khuang pu ti nul tuk khan tial la awm em mi? A awm thei tlat a nia. A nia. A awm thei tlat a ni. Pulpit kiangah pawh e tial a thlan nul theih tih hi. In awi zawk em? Mahse inkhawm loh ai chuan ka inngai ropui ve deuh em? Pui ve deuh e. Laklawh deuh mai chawlhliak ka lo thleng a, Chanmari biakinn sirah khuan ka kal thla taxi pu khan enteh inkhawm bang ho hi an ngeng ngawt asin, an car a taxi khalh hi hruam deuh alawm. Ka awi lutuk tlat, an ngen zen ngen zia chu maw, engah mah min ngai miah lo. Mahse ka sawi duh tak chu kan awmna, kan incheina leh kan thil tih kan ngaihthat pui a, kan thinlung erawh chu ngaihthat pui tlak kan pu meuh em? Pu meuh em? Umm kha kha. Kan sawi dawt dawt tanga hei Pathian tu kan zir tawh chuan khat ti tawp tawp a zir angai. Tunlai phei chuan ka sawi fo thin. Pian thar lo pawh hrehawm min tih tir miah lo tu hi chu dawr a ni lo. Kan fel ve tawk fangna hian tiraw pian thar lo pawh hrehawm min tih tir lo. Tlat mai ni. Aizawl an a sual berin inhrial a kei chu i mut a tui ka ring miah hleinem. Maw? I chawi pawh tui ka ring lo. I buai ru ngawt ang. Engah nge kan hahdam ve kan tih kan aisual kan hmu leh thin a. A ni em? Zu rui te pawh mak lutuk alawm. Mahni ai rui an hmu hian a ngaih tha e e. I rui ni hawr hawr. Awm thei em? I rui em ei hawr. Ve tan mai a. Ka kha ni thatna sual chu ka sawi anga tawng hriat loh ni lo sela, Pathian chuan siro hi en vang vang a, a fapa tho leh nun lo khi chu siro ah hian tleipui tlak a hmu miah lo ang a, a hmu miah lo ti tawp mai ang. Mahse Isua lei lo hian a tlei hle thei em? A tlei hle thei tlat tiraw? A tlangpun kan sual nge kan tleipui kan fel ve na? Ka ni tlat. Kei chu ka ngei tawlh tawlh mai a ni. Thuril te thufing te tete u. Mung 14 chang 12 mi ngaih a kawng dik ni awm tak a lang. A tawp chu thihna kawng ni si a awm. Mi ngaih a kawng dik ni awm lo tak a lang hi chu kan ngai thiam a kan hlau thiam mai. Kawng dik ni awm taka langah hei tawrh thlamuang taka kan kal. Mahse Isua neih chuan loh chuan boral tho tho na. A dik em? I hrethiam em chu chu? Thatna sual te an tia, min ti leh a. Felna sual te an tia, min tia. Felna leh zel sual a awm lo an ti duh tlat. Mahse Lal Isua chuan mi fel te lam tura lo kal ka ni lo a ti em kha? Kha kha. Kan fel ve tur ni kan ti tlat ta. A ram a lam luh a lam duh loh zawngah ka indah tlat. Mak deuh lo kan nih. Mi fel tak tur te lam tura lo kal nge ka nih a tih kha misual te. Aw ka ti khai. Kan Pathian thu a mak re re kan kalpui dan ni maw. Mahse an sawi la an do em bawk si. A lo ni reng ti thei chu mi van nei tak an ni. An van nei khawp asin. Kei ka tia kan hla te rere hi belhchian a van tawl. Belhchian chu van ngai aw. Masi len khawm hla kan sak hi in la hre ngai em aw. Chibai buk na rapthlak pek tumin an chhuak ta. I hlimang ka ti tlat te hi. Mai a fui tia. Ka ngaihtuah thin a. Ngaihtuah chiang ila chibai buk na rapthlak pek tumin an chhuak ta i hlim ang a fu lo. Aw khi te khi ka ngaihtuah a siam tha tur chu kan awm a ni. Ti kha ni tawp mai ni. Tia tia. Adama in Eden huan chhuah san si lo khan trawh Lalpan hmang ang taka zawn. A pumrua chu hmu dawn tlat. A pumraw phena a awm da fuh lo kha trawh Lalpa tilung chhe tu. A dikem, ka pumrua chu upa te leh pastor ten biakinn ah an hmu fo ang. Ka pianthar hma atang pawh khan. Mahse ka nun hi Lalpa hian a mang an pui dawn mang e. He siro hi harh mai mai dawn lo mi tiriu mi tiruang ka ring tlat. Tun hnuah hian maw? Lei danah te chuan i ti mai ang zual ko kal tur awm se tunang khian phone kan nei tlai ta han te chu khawila nge a kalna hla ber te tui lian pawh hi midang lo a ni zual ko kal nan hian ka pungrua ti tiat lek si hi thian pawi tul ka ti ngai lo mahse khawlai chuan mi sual ngai miah lo Khat tianga sei lian ve ka nih avang khan pianthar lam hi tul hi ka ti lo reng reng a. Kan riahna ten khaw bawh viau chuan ka pai ka puan thuan dil a, ka riah peih lem lohna maw, a hla deuh tia ka riah peih lem lohna a awm chuan an sual viau a, kha tah khan kan mawl rei nia, riahna te chaw ei mai mai chi a kan tam a, insual mai mai ching te. Ka pai ka puan thuan rawn dil a ti khan mi chu ka vel pawh ka vel ngai lo ti khan ka va riah khan a kawng a dang daih thin a. Mahse Kristian tha tak emaw ka ti a, Pathian thu tak kan zir ai ai ai. Kan pastor hi hauh hrep ka chak. E hei mana min hrilh lo. Meidil ka lo thleng tep a ni. Ti ka chak tak tak asin. Ka fiam thu miah lo. Thla hlawh an hmu a, piang thar lo mai la, an thlarau a kiam chuang si lo. Ka sawi tawp mai nge. Pawi hi ka ti vawng vawng mai ni. Ka nungchang tha kha maw Kristian nun ka ti ai ai ai. Tha deuh mai hian meidil kawng a kal loh loh theih tih hi. Ka hriat chian em chu sumo in kan haw tur kha tuirini kan thlen khian a ding thut a kawng sirah driver senior pension kha a lo tel ve reng niin driver kha kawk chat mai tiin engah nge motor tha lo in min kal luihpui a tir atang khan a tha lo tih i hre lo ami driver ka ni ve tian lo ami ka hek dawn che le mechanic ka ko dawn sawi rawh tia Chu taka hriat chhuah chu motor chanchin hre lo apiang kan thla muang a ti. Kan lo muang heuh kan lo tla tep kha lo dia maw? Brake mumal kha lo nei tawh miah lo kha lo. Aw hriat lo hi thlamuan pui theih ve bawk e. Ka hrethiam e. Kan chanchin chhiat zia hre lo hi a lo thlamuan theih lutuk tih hi Pathian thu a lo ni chat. chat mai. Hei hi Pathian thu atang chuan ka ngaihtuah thin a. Mahse driver khan a man a maw? E mi titupa hi mi pangai ni lo. Driver senior pension tawh kha lo nia. Chuta ka harh chhuah em em chu motor chanchin hre lo apiang kan lo thlamuang. Kan titi barh barh mai ni. Motor chanchin hria chu zuan thlak nghak lo kha lo awm ran tawh. Chuvangin khawvel hi en chiang rawh. Pathian thutak hlat lutuk reng reng rin aiin an ti bik chuang lo, nuam nuam an ti vel tuk. Mahse hriat loh tle hi awm ve hmel em? Awm hmel em? Mawl muan pawih awm ania. Mawl muan ka ti mai kei chu. Muan chhan nei si lo muang ve tlat. A awm theih tlat a ni. Tia ni. Aw tikhan vawikhatin chaw lo um iang. Thil siam kan tih ringawtah chuan niruk a siam a, niruk chhungin thil a siam a, ni nga ni thleng khan kan tel lo a ni. Mahse niruk nia kan tel dan hi a hnukhartu ang lek kan nih laiin lehlam a thlir chuan mihring lo khan Pathian kut a lo chawl phal miah lo tih hi a chiang ta a. Thil ropui leh mawi tak takin min hual khup mah se, kan rilru tawmpui thei min be pha te, kan biak tur te an awm si loh chuan mihring hian khawhar rukna nei tlat mai ang hian sanghawng sei te, sial te, sai te, ngapui te lian pui pui lo siam tawh mah se, Pathianin a biak theih leh Pathian rilru rawn dai thei chi, rawn tilawm thei chi tur an lo awm tlat lo avang khan Pathian chuan thlarau nei mihring hi hmuh a chak tlat mai a. Chu chu Pathian chu thlarau a ni ang chiahin thlarau nei bawk lo chuan an pawl thei ta lo a. Zawn a bungli chang 24 ah khan a chibai buktu chuan thlarau leh tih tak zetin pa chibai buk tur a ni a ti ta a ni. Mahse pawi em em chu ka pa khan hmelma lo nei ta seng, ka pa kha a hmelman ngam si lo sela, a hmelmaina ka pa rilru tihnat a tumna ber atan chuan kan ran leh kan bungrua ni loin ka pa hmangaih ber khawih chhiat a tum ang. Tiraw u, chutiang deuh chuan Setana hian eng enge mihring kher kher a rawn bi tum tlat tih hi kan chhut ngai lo maithei. A thil siam zinga mawi a tih ber leh a rilru ngheng ber kha Setana hian tihchhiat a tum ve tlat tih hi a chiang ta a. Khatah khan tluk hma mihring hlut zia chiang ta a ni tih hi a fiah ta a. Tichuan mihring chuan ama duhthu ngeiin tih kha duhthlang a ni lo. Tihluihna tel loin a tihna a ni. Min min bum tawh reng reng chuan tihluih kan ngai lo a niam kha. Min bumna thu in min hmin tawh reng reng chuan tihluih kan ngai lo, duh em em in kan ti vek. Mahse, Adama hian a tum a ṭhelh chauh ni lo a, thil lungchhiat thlak kan sawi lawk ang a, a tum loh a fuh phah ta a ni. Maw? Kan naupan laiin ka pan ar talh teuh a mama tia mikhual kan nei chhunah chung lai chuan Tahan kha kan pal kha ar leng leng hian a awng suar ve a, mihring leng si loin kan han um ta mai kha a tlang puat puat mai a ar chu. Khitah kan in atanga in lina velah khan huan neitupa huan a lo ding a, min lo vawm sak teh a ka tia kawt atang khan ka u lut a kei kha a lo vawm a na deuh maiin kan ar a vawm thelhna lung khan anmahni ar a vawm let ta tawp mai a. Kha kha i duai vawm alawm ti ila a lawm ka ring miah lo. Mahse duh taka a vawmna chu kan ar vawm turin duh takin a vawm a ni. A mar chu anmahni ar a fuh kher kha a tum loh zawk a fuh ta ang hian Pathian an tuma ei si kha Pathian hmelma an tang ta daih hi an fiah em? Hamartia an ti a, an ti a dik lo thei lo maithei mithiam tan chuan Hamartia chu tum thelh a ni. Mahse Bible en Hamartia piah lam a ni mihring tlukna hi. A tum loh zawkah a tal lut tlat Adama hi. Pathian tan chuan hmelma, rul thlah, Diabola fa tia koh kan lo ni der mai. Chumi ni turin Adaman thei hi a thlang aw zawng lo. An fiah mai em? Tih teng te hi sawi tha ka ti a. Tah chuan Lalpa Pathianin mihring chu a zuk zawng a tih mawi em em na chu mihringin Pathian a zawnna chu sakhaw dangah a kim a an ti. Pathian mihring a zawnna chu kan Bible ah chauh a lo awm nia an ti a nih chu. Mawi ka ti lutuk a kei chu. Chuvangin kan zawn ve angai, kan zawn ve angai kan tih tak hi Kristian dik tak chu chuan pawm chi a lo ni lo. Kan zawng a nih pawn a hmun zawngah ni lovin Pathian khuaina hma hmu tan awm apiangin Lalpan a lo hmuh tawh bak hi hmuh tur an nei lo tih hi a dam khaw ngei awm tih hi Pathianin a mihring a zawnna tawngkam a nih kan hai ka ring miah lo. Tah chuan Lalpa Pathianin ngai teh u mihring chu a chhia leh a tha hria in keimahni ang a lo ni ta. Tunah chuan a kut a banin nuna thingrah chu lo va eiin kumkhuain a nung dah ang e, a ti a. Tin ti teh u le, amah a lak chhuahna lei chu let turin Eden huan ata chu a tir chhuak a, mihring chu a hnawt chhuak ta a. Tir chhuak leh hnawt chhuak kha lo thliar teuh aw, a awm hran tlat a ni. Amah a lak chhuahna lei chu let turin Eden huan ata chu tir chhuak a, tichuan mihring chuan hnawt chhuak ta a ti a. Chhuak vawi hnih hmu mah ila an chhuah dan a nang lo Pathian thinlungah khan. Tir chhuak tih awmzia chu ama thawh rah aman a ei tawh ang a, a ni tiraw? Hnawt chhuak te chu nut inthen sawina a ni. Hetah te te hian a ni kei chu ka lawm. Pathian thu taka harh chuan eng pawh se kan chhiar phak tawk Mizo tawng mah ni se chi ka ngai lutuk. Amah a lak chhuahna lei chu let turin a ti a, tluk hma chuan Pathian siam sa tawrh a chen Adama khan. Tluk hnu chuan ama thawhhlawh tawrh ei tur a tih. Tikhan thlan tui luang zawih zawihin chaw kan ei ta a, a thim a var thlu loin hling karah ei kan zawng ta a. Fel em em, ram dang daih pawh ei va zawng si hi kut ke kim lo a haw nawlh nawlh pawh awm theih ta a ni. Tlat mai na, kha kha an chhia a ni lo, an chhe kal zel a ni a, Paula phei chuan thawk lo chuan ei pawh ei suh se a ti ta hmak mai a. Chu chu an chhia a ni lo, an chhe kal zel a ni, an chhe rah a ni. Tin a hnawt chhuak tih chu nun inthen. Pakhat leh chuan infimkhur ngai chu nunna thingkawng chu veng turin. Cherub te leh mei khan daih vir tawn zawk zawk chu awm tir ta a, a ti a. Nunna thingkawng kha la rah reng mah se, nunna thing kha la rah reng mah se, ei leh tu tur atan Adama te nupa kha Lalpan a phal ta der lo a. Cherub leh mei khan daih awm tir tu khian duhthlanna nei lo tan a awm tir lo, duhthlanna nei si thlang tlak lo a ngaih te tan a awm tir. In awi zawng em chu chu? In fiah thiam em? I hre thiam em? Umm, chuvangin kan duhthlanna pawimawh ve min a tih chuan Pathian thu tak a hre lo. Adama khan ei leh duhna nei lo ta se, Lalpan ei phal lo tho ta se, a ven buai ka ring miah lo. Duh leh theihna a nei a, duh leh atan Lalpan a phal lo a ni zawk. I awi a chu chu. Khami te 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 khan kei chu a ka duh tui sia, inchih lawng ti ka hlau lutuk tlat. A chhan chu Siro hian Isua thlan theihna a nei, a thlang thin bawk. Mahse Isua duh loh zawng a duh tel thin. In ni ve em? In ni ve em? Umm. Kan duh zawng tam tak te chu thian te pawh hrilh tlak tawh lo a awm ve em? Awm ve em? Umm. Sawi phei chuan lung in tan daih theihna. Kha kha Isua duh loh vanga awm nge Isua duh chunga awm? Kha tikhan fiah mai ila. Enga tinge Evan meuh pawh hian kan sawi fo le? Kan duhthlanna pawimawh ve kan ti hi enga tinge aw? Kei chu ka chiang asin, ka ken laiin China varak min pe vak vak a kemna. Kei Senlova khan ui patuai rawn ngampa kha ka pe thin a, mi duh tehlul nen a va leng chhuak ve thung a ni khat chu ar pul a rawn hawn daih mai a. Aw, i mi duhna thinlung khan a ni maw ka ten zawng ber pawh i duh tih kha ka harh tawp mai ni. Chumi rual chuan siro nang pawh i ni e, Pathian i duh rual rual khan Pathian ten zawng i duh tel ve lo maw tih kha kan ni ve chiang em? Umm. Kan duh zawng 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 hi kan chalah lang vek sela kan len ngam loh ni awm ang em? Chuti awm chu duh. Chuti awm chu chak rawn ti vel se maw tian i leng hming an ti pawn a awi tih ka chal a chiang lo kan tih ka ring tlat. Chu chu Isua duh loh vang a awm nge duh chung a awm? Chutia nih chuan a pawimawh vak teh hle mem tih kha a ni. A kan puitling deuh tlang bawk a kan sawi nge nunna thingkung a cheh rup leh mai khan daih fir tawn zawk zawk awm kha thehlei te leh zawng te vang a lo ni hlei nen. A hnawhchhuah duhthlanna nei si, thlang leh tlak a ngaih tawh loh te avang a lawm ven a nih zawk. A dik em? Kha ti rawt rawt khat. Enga tinge Evan ho hi ka inthen leh phawk thin? Hei enga kan hmuh miah loh. Setana hlawhtling fo tlat a ni. Mang angin an rawn kem a, Isua i thlan a ngai kan rawn ti a. Isua thlang chungin an tha lo a, an buai ve ni na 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 a. A dik em? Isuan thlanpui kha that ta mai sela, an rawn kem lem ang em? I hriam em ti khan triah triah mai a, kei chu a thlak hi kan ti khawp a. A ram zawng pawh hian Evan rilru alo in ang lo a ni ka ti a maw? Kei chu ka fiam ka zak miah lo. Engati nge helai ka lo thleng a duhthlanna pawimawh hi ka ngaihthlak ka ngaihthlak. Lei danah chuan chawi dawhkanah bawngsa leh behlawi a awm a, i duh zawk zawk ei la a pahnih chuan ei kawp suh ti se chuan bawngsa aiin behlawi lakah ka fihlim lel thei ang a. Thlarau lam thuah chuan Isua duh zawng siin duh zawk siin Diabola lakah ka fihlim thei tlat lo. A ni em? In ni ve em? Umm. Kan chak ruk tam tak te chu a zep thu lo ah chuan kan chalah rang ta sela len chhuah pui ngam loh chi a tam ve em? Tam ve em? Umm. Chutiang chuan fel taka kan nileng thin te hi kan duh zawng a fel vang nge tlawm leh zah kan dawn ve? Ha? A chiang a nia aw. Fel taka kan nileng thin te hi kan duh zawng a fel vang a ni lo, a thianghlim ve vang a ni lo. Mawi leh mawi lo te kan dawn ve deuh a ni em? Mi min sawi dan tur te kan zak ve deuh a, kan chheh vel hi kan fel pui ni ber mai a. Kan hawi zuk zuk kha hmutu kan neih loh phei chuan kan ho der a ni deuh em? Umm chuvang kan fel ve thei tih pawh hi thutak puang tu dik tak chuan kan pawm lo. Tumah mi fel tak reng an awm lo tih hi Bible thutak a ni. Kan nungchang lang thei fel mahse kan thinlung tur ah fel thei lo. A ni e. Ka sawi dawt tak ngaihsak miah lo kan tawngtai chhung tak ngial pawhin kan thinlung a thianghlim zo em? Zo lo. Aw Lalpa ti chung sian mak deuh te kan va ngaihtuah lawk a. Ka rawn thu u ta fel em em in ka han tawngtai zuah zuah a. Iksik chapo dep de a niam kha. Then ka tawngtai phei khi chu e kai kai kai. An khua chu ka sawi lo nga tak tak a ni hei an khua ka lo sawi leh nghal a mahse an thin ur miah lo a ka piang thar atia pakhat khan a vanduai siamin a lo ah bawng a lut a a man hawng a a ban ah a thlung a bawng nei tupa thlaphang lutuk ngaihdam a han dil vat a khawngaih takin min ngaidam rawh ka inthlah dah tawh miah lovang a han ti a. A bantupa chuan, A theih mai mai loh, Pathian mi ka nih hi, Pathian ka rawn a ngai, a ti a. Pindan pawnah bawng neitu a dintir a, pindan chhungah a va tawp ṭai a. A bawng neitupa hriat tur ngei ngei khan, Lalpa, ka lo ah bawng a lut a pet hnem kher mai. Ka ngaidam ang nge ka chawi tir ang, i thu thu ni rawh se, a ti a. Amah ve khan a ngawi vung vung a, Hallelujah! Hallelujah, chawi tir ang a. A pet hnem em mai ti maw? A tun tum chauh chu chawi tir ve rawh i ti maw? Bawng ni tupa tan sawi tur hi awm tawh lo re. Kan sawi duh tak chu kan tawngtai chauh nge kan duh zawng duh tu atan kan duh deuh. A dik em? I thu ni se tih nan chu ka inhlat vet vet khawp. Duhzawng kan nei chauh a ni lo, min duhpuitu atan lawm Pathian kan biak peih tawk vel. Chuvang thutak ho chu an tawngtai re re pawhin a dang. Thutak ho tawngtai chu an inti thei tih te pawhin an hre lo a ni. A khawngaihna chanchin tha thutak eng a min a hriat chuan a tawngtai dan thin pawhin a zahpui loh a awm lo. Tih ka sawi ngam tlat. A vawi khat chu mask kha kan tuam vek sia tikhan sumo ka va thu ve kha driver khan ka pu nang tawngtai rawh ta che tih ka tawngtai a. Ka amen chiah kha nu pakhat khan e pu siro i ni chiang mai. Ka nunga thu khan oi i lo ni ve reng alo. Ka ho ka til tuk a, i ni ve zawk em ni? Ka ti. Kan tawngtai dan an min man tlat. Min che ti la, min khat ti la, tih vel kan ti vak la. Chawi tir ang a tih phei chu bawng nei tupa tan an tha phan thlak. A pet hnem em mai ti maw an ti a maw? A zo de. A titu te khua ka lo va sawi leh nghal a. Mahse ka ti ang a, kan sawi mai mai, kan chak deuh tur aw. Kan chak deuh em? Kan try chauh lo, a laiah kan ding thei lo, kan awn tlat. Chuvangin tawngtai teh chiam pawhin kan sawi lawk law law nge. Fapa tlanbo haw dawn khan i fapa vuah tlak ka ni ta lo va, inhlawhfa pakhatin min siam ve rawh ka ti ang a ti chiang a ni. Mahse a pan a lo pum a, a lo fawh vawng vawng lai khan i fapa vuah tlak ka ni tawh lo, inhlawhfa pakhatin min siam ve rawh a ti tlat lo. A Bible kan chik em? I mit hmuah leh vana min hmuah thil ka ti sual a, i fapa vuah tlak ka ni ta lo ve tih chin chiah a sawi a. I nena inhlawhfa pakhatin min siam ve rawh ka ka ti ang a tih kha ang chiah kha vawkchaw kuang kianga a sawi a ni. A pa hnenah a sawi tawh lo. Khawngaihna hre chiang tan chuan tul tawh lo chin a awm. An feh. Vawk inkiangah kha chuan a pa rilru a la chiang tlat lo turah chungah kha ti te te khan sawi ila khawvel hian an do lo deuh mahna. Mi do lohna tur kawng ka zawng hratliah ni lovin a kawng a awm hi min hre ve re re rawh se. Maw thutak zirtirna hi. Thutak zirtirna pawh ka ti duh lo kei chu. Khawngaihna chanchin tha thutak ka ti kher kher. Pathian thui a awm a ni. A lo luh leh a, a kuta a ban a, a lo a ei mai chuan kumkhuan a nung dawn si a tih a chiang a. Kumkhuan a nung hlauh dan a ti tawh. Kumkhua nun theih nan a thing a tling mah se, kumkhua direct a nung tlang atan a Lalpan Adama kha tlak a ti ta lo tih hriat tur a ni. A chhan chu he ka duhthlanna hian Isua a thlang thei a, Isua ten zawng ber pawh a duh ru thin. A ni em? In ni ve? Umm a duh ru thin a, mawi leh mawi lo a dawn a, hremna lo let leh tur te pawh a hlau a, a ti lo mai mai lek a ni zawk tih hi Pathian thu a ni mauh mai ni. Hengte hi thatna kan nei te kan tia, kan thatna hi lawmi kan vuipui leh thin. Tak takah chuan sawi duh ila chuan mi chunga in tha miah lo ta ila e, vuina tur e vang khawp ang. I nawi zawng em? Kan that lohna nge kan vuipui thin kan that tawhna? Kei leh min an ni ve kan ti reng. Mai pek kha tha lo nge tha? Tha. Mahse vaimim dawn loh nia na min tih tirtu kha kan mai pek lo nge kan mai pek ve na? Ni chuan pek nge tha pek lo? Kha kha ni Pathian thu dik tak chu thil tha kan ti ve thei te kan tia. Thil tha kan ti ve thei kan ti ang chi chu kawl pawn an tlin lutuk. Kawl ram mi ka ni ka hre chiang lutuk. Mahse an that zawh poh leh an hlauhawm ru mai ni. Tak tak a ni. An that viau chuan a hlauhawm hle tawh tih hriat mai chu. Mi in ti teh ule, ka in a thenawm hnenah remthu sawi mah sela, a thinlungah chuan amah chu chang khiau thin. Jeremia bungkua chang riatah lo sawi chiang lutuk alawm. Mi in ka in a thenawm hnenah remthu sawi mah se, a thinlungah chuan amah chu chang khiau thin. A thianpa nu thih nia kuang a siampui kha khawvel ngaihdanah a sual a tih ngawt theih loh. A tha lutuk. Mahse ama pa thih ni a thianpa feh ta daih khan lawm in la em em. Khami ni khan a thianpa nu thih ni a kuang a va siam kha an lawm mi a thianpa ti vuitu. Thian tu a ni chat mai. Chutiang chuan that nge tha that lo. Engtin a? Kha kha ka ngaihtuah ka ngaihtuah thil tha ti reng an awm lo ti peih reng a tia ti reng ti reng tumah min fel tak reng an awm lo a tia fel tum kan awm lo a ni lo fel tak kan awm lo hei te hi Pathian thu a lo ni Pathian in fel a ti leh mihring fel kan tih kha a ri chu inṭawm mah se kan fel tih kha a hnar in ang lo keini mihring a fel kan tih hnarah chuan Adama a awm a Pathian tun fel a tih chu a hnarah Isua daih awm a ni. Khati khan a hnar lam chhuitu Pathian kan bia a ni tih hi hre chiang ila a pawimawh khawp mai. Ṭiah ṭiah mai na. Ṭap te chu ti teh ule. Ṭahpui ula lawm te chu lawmpui rawh u. Kha. Lawm te chu lawmpui rawh u a ti a ngahse en teh. Kan ṭhianpa a inpuang a maw vawikhat chu. Ka la hre reng. Kan thenawmah pem thar an awm a ti. Chu chu an fate pahnih hi Japan an awm daih tawh a, an naupang ber chauh an awmpui a. Chu chu college ka kal ve a, Vanduai siamin bike accident in a ban a bawh tliak a. China varak kan pe a, a tui kan pe a, kan nuin a lainat lutuk a. Enteh thianpa Chhungkhat lai nan nei si lo hei an lainat awm em em tia kan khai lut kan khai lut a tia ni China varak hi. Mahse e uro kan hriat lo in Japan a awm an fate khan pawisa an lo thawn tam tawh hi lo nia. Motor tha mi an han lei mai chu e khai khai khai. An ban tliah ni kha kang thei tawh lo re. Ka pang te sa dawn in ka hria ti. A awm thei em? Awm thei e. Mi motor lei ni mai mai a khua lo sik lek lek teng te hi. Zir chawp nge kan mi zia? Kan mi zia. Van duai ni a China vara khai lu chuan tlin lutuk. Mahse motor tha pawl tak Parado an lei mai chu ai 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 Panghasa lo chauh a ni. Tap te chu ti teh ule. Ṭahpui ula lawm te rawh chu irsik deuh rawh u. Khati khan lo ziak se kan tlin zawk ang tiraw? Umm. Tikhan kan vang dawn a nia hem hem mai na. Ngawi tur reng reng dawt ten sawi ve zeuh zeuh teh ang. I la sawi leh ring em? Vawi khat tal. Kan kemna ka zawt alawm. Dawt sawi hnai vai in awm em? Ka ti a. An ngawi thup mai a. Sawi teuh a, dawt sawi hnai vai in awm em? Ka ti a. Pakhat khan, a ho mai mai a, chutiang mai mai a, a ti a. A tui lo khawp mai a. Ho lo a nia, rin aiin a ho lo, sawi ro, ka ti a. A kiang a thu khan, kei ka sawi hnai vai e. Engtin ka sawi hnuhnun ber ka ti a, nimin piah tlai khan. A ni leh i dawt sawi zawng zawng kha Lalpan ngaidam hmak che sela, dawt thar i sawi leh ni ni chu thih hmak ni tih sei ngam em? ka ti a. E, engtin ka ngam anga ka thi mai dawn a si. A awm thei em? A awm thei em? Kan sawi tawh nge pawi kan la sawi leh tur hi? Tin maw? Dawt ka sawi palh te kan ti ngai lo re re. Dawt chu kan sawi palh lo. Khawlai chu kan inchhuih palh thei a. Dawt chu sawi palh hi kan awm ka hre lo. Tikhan kan bang dawn a ni. Thu tak zir chu mak deuh a nia. Nu pakhatin hetiang ringawt enge a tangkai Enge rawn kal rawn pal kal ang hman awm a tia e lo kal lo lek phei la enge an ang a ka ti e eng chu ang chuang na ang nupa nih a innial alawm ka ni zawng tuk a pakhat khan nau pai lai a sangha ei chiam chiam i fate an fing dawn tih ai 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 chhuanawm ka pai lai hian ka ei vak a fing der a ti A thiannuin, E, ei lo lek phei la a deuh. Awm thei em? Rawn zir pawh engmah loh, zir loh leh nghal phei chuan ti rawh. Thuriltu ti rawh ule. Bung sarih, chang 15, ka nun engmah loah hian engkim ka lo hmu ta. Khawi ange engkim a hmuh? Engmah lo a lawmin engkim an lo hmuh. Engmah ve na zawkin engmah lo an hmu anga, engmah lo hre chiang ten engkim an hre chiang dawn. Ti Pathian thu ni tak tak asin. Tawp mai. Kan engmah lo an ti kan ti. Mahse Psalm 62 chang kuah chuan mi chi te te hi ti rawh ule. Engmah lo mai an ni a. Mi chi lian te pawh hi dawt mai an ni. Bukna ah chuan an kang daih ang a, engmah lo mai mai ai pawhin an zang zawk a ni. Eng aiin an zan? Tawp mai a ni. Engmah lo chu zia awm tak a lo ni zawk. Engmah lo aia zang tih chu Pathian chuan zia a nei a, a zia buk lungawi tur chuan ka zia pakhat mai a tling thlawt lo tak meuh tihna a ni. Bukna lam a ni. Bukna chuan an kang daih ang a ti tawh. Bukna reh reh chuan lehlamah thir hlum, lehlamah an ṭam emaw alu emaw a niam kha sa emaw a awm ang a. Khatia khaikhinna ah khan min khaikhin phei se chuan engmah lo aiin kan zang daih a ti a ni. Ṭiah ṭiah mai na. Chutiang chuan tun taka kan awm dan te hi kan tha ta nge kan chawl lawk? Ha? Dawt sawi thei tawh lo nge ka nih dawt sawi tur chawl lawk? I sawi mai teh u, dawt sawi tur chawl lawk kan ni mah mah em? Umm. Tikhan. E tunlai chu va tha ve an ti pawn ni e, hei ka chawl lawk a nia. A tui awm loh viau na a dik tlat rawh. A ni e, kan sawi leh ni tur kan tiam thei lo mai mai lawm. Ka sawi leh ni chu ka thih hmak ni tih ngam chu har tak a ni. Kan ti ngam thlawt em? Tumah hi kan thit hma daih thei tlat mai tikhan kan fel ve tur a ni. Tikhan tia ni chu chung mihring chuan ai ai ai. Kei chu mak ka ti an zak chuang lo re re heng ho hi. A mak hi ka til tuk a, zah loh hi an tlin a ni ber. Fel ai an tlin chu zah loh. Kan thian pan khita kan thian pa khi chu zah loh hi tlin khawp a a dik hi ka til amah ka en khan maw zah loh hi tlin khawp a. Tihian kan bang a, Lalphan rem a tih chuan haw u, midang rawn kal belh tawh lo pawn tih zawng pawn zir ila tawh a hlawk reng reng tikhan kan zir tauh tauh dawn a ni a, hem hem mai na engmah lo ai chuan engmah lo mai mai ai zan hi chu pawi hrat. a ni. Kan rih ve tehlul nen tikhan Lalpan mamlin sawmsak theuh rawh se. Kan tawngtai a ni. Lalpa zan enah i thu tak kan puan i phal a. A ngaithatu lam chak loin tam lo hle angin lang mah ila, i thu chu thil ti thei a ni a, chatuan daih a ni a, chatuan nun kawng thentu a ni a. Lalpa kan darkar hman te hi a to kan ti a, hlu kan ti a. Chanchin tha hma darkar min hman tir tlat avang hian i hming ropui kan fak nawn leh a che. Rithei a kan sawi kan bang tawh hrih dawn a. Ri lo si anga lang fiah taka thusawi teitu thlarau thianghlim khan min chhunzawm sak mawlh ang che. Kan thlir a kan naktuk zan pawh hi kan kut a awm ve lo naktuk zan a ni a. Tha min tihsak zawn theuh keimah nia tihpui thlirna kan awm leh theihna tura zan mawn to tak leh hlu taka min chansak theuh tur che pawhin Lal Isua Krista ming thianghlimin i kutah kan inkawl tir e. Amen.